Anih leh khatah khan lo remchang ta ila, sawlaiah i an au rualna te khan an placard ken ang kha va keng ila, kawng sirah khan va ding ve ila, Baptist Pastor Reverend Lalhmingchhuanga LPS News ah te khan tunah hian eng nge kan duh an ti a, sawrkar tha an ti a, au rualna khan va tel ve ta ila, nangni ho hian min zahpui mai lovang maw? Pastor tih atan chuan a mawi lo kan ti leh si lovang maw? Nimahsela Pathian zawl nei te ka mual pho tak tak asin a, a rawng an bawl a hman lak. Isua Krista rawng bawl dan kha a nun nem zaidam Isua lai ringawt kha kan tuipui a, a ni vek bik lo sin. Tlangkawm nan chu chu kan sawi lawk ang e. Isua Krista kha e Isu nun nem zaidam kan ti reng ringawt Mizo te hian a ni lo. A nun nemna leh a zaidamna chu a ropui. Amaherawh chu a khawngaihna leh lainatna a khat Isua a nihna tak mai a kha. Mi retheite rah beh an awm a, helaia corruption tituten an sumdawn nan an hmang an hmuh chuan e. First blood kha in en ngai em? Rambo first blood kha kha chiah chiah kha ni mai. Ka in suang tuah ngai em va kha mi ni tak ah khan i Jerusalem ah in awm chhin tir mah ro a lum rap thlak siah a mah lah kha palian lutuk ding ruah mai sam sei huau mai kha nia. Mi retheite hnuai chia an lo pawisa an lo thleng a, pung um an lo exploit vel a, a thinrim lutuk mai an in hrosa anih kha. A lum bawk si, thin a rim bawk si, a sam zawng zawng kha thlan khan a ti hlawm hul tawh mai a. A banah khanin a thisen zam a pawng hruk a sek tul tawh mai. Chu chu ka hmuh dan a ni. A seilen dan leh a pumrua history a kan hmuh dan atangin gangster ang chiah khawsa a nih kha. Amah kha dai ta mah maw. Chutah mi rethei a khawngaihna avanga helai thil ti dik lotute an suasam ta a le. Engtinge tih in rin a rau viau ang em kha mini khan aw unaute u Lalpa ropui nan in dawhkan hi dim te in kan lo nam thlu riai riai ang e aw a ti in ring em a ti miah lovang. An dawhkan te kha a khik tlu nih kha. Kan i a vuak te pawh vua sen hrui hrual a siam a, corruption do tur khan Isua tih atan chuan a mawi hlein em a le. Kan lo ti ange Mizo Kristian te hian. Dik lohna do tur hian a mawi leh a ngaihno bei hnip hnep ringawt hi chuan Zoram hi kan siam tha dawn lo. Mittui nen i tawngtai ang u, mi sawisel hlawh pawh i ngam ang u, mahni pawh i inthiar fihlim ngam ang u. A chhe lai siam thatu ni turin zaninah hian thalai hote kan insawm a ni. Kan vai hi chuan kan ni leh dawn chuang lo, ka beisei phak lo. Kan zinga mi tlem te pawh kha diknaah khan kan din tlang chuan a va hlu dawn em?